Harsatna kara Beiseina ngai la tu zawng ta chi bai kan bu fe ka cheu voina kan zir tur chu Engkim Tana Hun Ruat ti kan zir ton ani Thuhriltu bung thum chang khada chuan ti hian en ziaka Engkim tan hian Hun Ruat a oma van hnuaia thiltih zawng tan hun remchâng a om Mihring te hian kan duh ber le kan zawn ber chu hlimna ti la kan soi sual om lo ve hlim hi an lohna bokin hlim lohna hi a hreum emaw kan nun pawh hi hlim taka kan nun lai chuan hlim lohna le hlawm lohna lo thleng thei tur hian kan ngai lo ani kan nun ti buaitu thei hian kan renga lova hlim renga kan kha kan nihna ve rengah kan ngai ve thin Chutiang ngai dan chu kan nei tlata wangin kan duh miat lo le kan Beiseina miat lo thil lo thlen hian hriat thiam har thei emaw cheta vek tur le thi mai tura in ngai na hial min thlen thei ni thil kan thlir dan le ngai tu dan hian min hruai thui thei wang hian chu ngai tu na dik lo tak chuan kan ril ru a hruai suala hun rei tak min obeta nun hi omze nei lo le hlutna nei lo in hriat na alo piang chuak thin ani ti hian ngai tu chinang thlasika oma fura oma nipuya om boka heng hun bik kan soi te hi hun bik neya om thin ania kum khua in fur ani kan hrengai lo top hun ani thin ani fur hun lo thlenin zatuanin ruah sur dawn lo ani ti kan hriat na hian min ti tuar chhela a hun lain hreum thin ma se kan tuar chuak thin keini chu hlim reng te hlawm reng te hi kan dua hlawm lohna tur hi om mia lo sela ti ba khi kan ngai tu thlen ngailo wang hian harsatna lo thleng thin hi thil ni thei lo top in be lo le za thla ka ngai na hian min ti be to em thin fura lo thlenga ruat te lo sura hreum kan tia kan tan tang kai na tam tak kan hriat lo lai hian midang tan le pathian thil siam then khat te tan mal somna ani lau thung chu wangin kan tana beidon na le harsatna kan to kan beidon pui em te hi midang tan harsatna ani vek lo ti ero hi chu kan hriat apoi mo teng ton ani tuna he kan thu lo ngai thame tu te zinga po harsatna le beidon na in anang me chewani theya taksanat na te rilrulam nat na te chung ko buaya wanga rilruha te po kan mai the ni hun harsatak le hreum tak tok mek te kan chuan top huna neyang ti ringlat turin kan du che ani itan hun thazo in hel chhuale huna nei don ani ti in poisen takin he harsatna sual chuak thei turin chong trai che pathian in chu kwale nangma ni poin itor zo lo khoba be dun thak thlentir a phal ngai lo pathian in apmangai che korin thon khan bung so chang som pathuma chuan ti hian in ziaka Mihring tuar thei ang chaw lo chu thlem na reng in chuwa a thleng ngai lo pathian zorin omani ani chuan in tuar thei to kaliam chu thlem na in to a phal lawang in tuar thei na turin thlem na rualin tlan chuan ko asiam wal zawng lalpan kan thu sei te walin som sak pro se